KNP zawng zawng te in zavaiin chibai ule. Vawiina kan thu zir tur hi zirlai pakuana Phoebe tih a ni. A hmasain kan zirlai bu in Bible chhiar tur a dah hi lo chhiar hmasa ila. Rom bungsawm paruk chang khat leh chang hnih. Kan farnu Phoebe Kenkhriaii khuaa Kohhran ho rawngbawltu hi Lalpa hminga mi thianghlim te ang bawka in lo lawmna tur leh in puih a ngaihna apianga in puih turin hmelhriat tir che u ka duh a ni. Amah ngei pawh hi mi tam tak puitu a lo ni thin a, keimah ngei pawh mipui a ni. Kan thuvawn tur hi Hebrai bungsawm pathum chang 16. Nimahsela thil tih that leh thil phal hi theihnghilh suh u, chutiang inthawina chungah chuan Pathian a lung ni em em si a. Thuvawn hi lo thiam theuh kan tum dawn nia. Vawiina kan zir tur chu Bible-a hmeichhe ropui tak mai Thuthlung thara kan hmuh Phoebe chanchin kan zir dawn a ni. Phoebe hi kan hre lar lo mai thei a, Thuthlung thar bu ah Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 16 chang khat leh chang hnih nichina kan chhiar takah khan kan hmu a, a chanchin kan zir tur Phoebe hi Bible ah hian a chanchin hi a lang tlem em em a, mahse hmeichhe ropui tak mai a ni a, chuvang chuan ngun deuhin kan lo ngaithla dawn nia. Phoebe hi a chanchin hmuh tur a tlem em em a, A chhungkaw chanchin pawh hriat tur a awm lo a, a chanchin kan hriat theih chhun chu kum zabi pakhatna lai vela Kenkhriaii khaw kohhrana hmeichhe pawimawh leh kohhran tana hmeichhe tangkai tak mai a ni. Phoebe hming hian awmzia tha tak mai a nei a, chungte chu eng tih te, fing tih te leh thianghlim tihna te a ni. A hming hi a pu zo hle a, midangte tana malsawmna thlentu, Fing leh hlim thei tak leh nungchang mawi tak nei mi a ni. Tunlai kan kohhran kan en chuan rawngbawltu chu mipa deuh vek an ni a, hmeichhia chu tlem te chauh an ni. Phoebe hun lai pawh hian rawngbawltu kan hriat chu mipa deuh vek an ni a, chung mipa ho zingah chuan hmeichhe rawngbawltu tangkai tak ni thei a ni a, thuthlung thara rawngbawltu hmeichhia kan hmuh awm chhun a ni nghe nghe bawk a ni. Phoebe chu ngil neihna leh khawngaihna a khat hmeichhia tia sawi thin a ni a. Kohhran rawngbawltu mai ni lovin midangte tana mi inpe zo leh midangte tanpui thintu a ni. Damlote enkawlin retheite ngaihtuah a chhawmdawl thintu a ni a. Naupang nu leh pa nei lo fahrah te enkawlin hmeithai te a ngaihsak em em thin. A sum leh pai te pawh midangte tanpui nan a ui ngai lo va, chu chauh a ni lo. Amah beltu mikhual te pawh a inah thlen tirin a hnar ngai lo a, a nun pumpui chu Pathian leh a mihringpui te tan a hmang zo vek a ni. Bible a thupek pawimawh tak mai, Nangmahin hmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni. Tih hi a taka nunpuitu leh zawm tlat thintu a ni. Phoebe-in Pathian rawng a bawl dan chanchin. Phoebe hian englai pawhin Lalisua chanchin tha hril hi a duhin nuam a ti em em a. Kohhranah rawngbawltu tangkai tak niin nasa takin rawng a bawl thin a. Nimahsela, kohhran ringawta rawngbâwl chu duh tâwk lovin, zau zâwka rawngbâwl tûrin a in leh lo nuam tak te a kalsan a. Korinth lawng chawlh hmun aṭang chuan lawngin mel 300 chuang kalin ni riat chhung teh meuh mai Rom khuaa Pathian thu a hril theih nan hun a hmang a ni. Tunlai angin thlawhna a han thlawh kual zung zungna te a awm ve lo va, chawlhna tur hotel nuam tak tak te pawh la awm ve hek lo. Mahse, Phoebe chuan Bible-a Lalisua thusawi tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a cross puiin mi zui rawh se tih hi zawmin ama hrehawm pawh pawisa lovin Pathian rawngbâwl turin a kal chhuak ve tawp mai a ni. Paula pawhin a ring zoin a fak em em a, kan farnu Phoebe tih a koin midang a tanpui nasat zia leh amah ngei pawh lo tanpui thin tawh thu a lehkha thunah ziakin Rom khua Kristian te hnena Phoebe chanchin chu a thawn hial a ni. Phoebe nun atanga naupang ten zir tur kan neih te pakhatnaah chuan Phoebe chu mahni hmasial ngai lo mi a ni. Phoebe chu amah a inngaihtuah hmasa ngai lo a, midangte ngaihtuah hmasa a ngai pawimawh thin mi a ni. Phut let engmah nei lovin midangte a tanpui thin. Naupang tam tak mahni hmasial tak tak an tam tawh em em a, ei leh in thu hla ah pawh Mahni chauhin ei teuh ila, kan unau kan thianten ei tur chang ve lo mahse pawi kan ti lo a. Chutiangin sikulah te pawh thenkhat te chuan thiante er ranin kan thil thiam te pawh thiante kan hrilh ve duh lo fo thin. Mahse, KNP Isua zuitu naupang te chuan hei hi kan tih loh tawp tur a ni a. Pathian thu chuan, Miin i chunga an tih a, i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tia min hrilh angin Kristian naupang pawl kan nih chuan Phoebe anga mahni hmasial lo leh mahni chauh inngaihtuah lovin midangte kan ngaihtuah ve thin tur a ni. Pahnihna, Phoebe chu midangte tanpui thin mi a ni. Phoebe hian mi rethei zawk te leh harsa zawk te a ngaihtuah em em a, a thil neih te amah chauha hmang mai lovin midangte tan a hmang chhuak thin. Phoebe te hun lai hian hmeithai te dinhmun a chhe em em a, tunlai angin sorkar hna te la awm ve lo a, an nitin eikhawp hmuh chu harsa tak a ni. Chung hmeithai harsa tak tak te chu Phoebe hian a tanpui nasa em em a, naupang nu leh pa nei lo fahrah kan tih te, mi rethei te, dam lo te a enkawlin a tanpui nasa em em a ni. Keini pawh naupang te pawh ni mah ila kan phak tawk leh theih tawk te Pathianin a hre vek a, inchhungkhura nu leh pa kan theih tawka kan tanpui ve te, kan pi leh pu te zah taka kan enkawl te, Keini aia rethei zawk te kan chhawm dawl ve thin te, damlo te tan leh a mamawh te tan kan tawngtai sak thin te hian Lalpan mal a lo sawm thin a ni tih hre rengin kan theihtawp chhuah ve ila, midangte tanpuina lamah pawh mite kawhhmuhtu nih i tum theuh ang u. Pathumna, Phoebe chu thil pek a rawngbâwl thin mi a ni. Phoebe chanchin an chhui zaunaah chuan nu hausa tak niin an ngai a. Pathian malsawmna dawngtu nu fel tak a ni ngei ang. Thil pek a uar em em a, Kohhrana theihtawpa rawngbâwl leh kal chhuaka rawngbâwl duh tawk mai lovin Pathian malsawmna a dun sum leh pai te chu amah aia mi harsa zawk te tanpui nan leh fahrah te enkawl nan a hmang thin a ni. Keini naupang te pawn kan thil neih te kawmpui mai lovin kan thiante leh keini aia harsa zawk te tanpui nan kan hmang ve thei a ni. Naupang pakhat chuan a Krismas kawr leina ai an venga rethei zawk te Krismas thil pek tur a lei sak a, a va entawn tlak tehlul em. Keini pawn kan thiante keini aia harsa zawk te Tanpui nan he naupang ang hian kan ti ve thei a ni. Kan chhungten pawisa min pek te ho lam mai mai a hmang ral lovin kan khawl ve thei a, chungte chu keini aia harsa zawk te tanpui nan te kan hmang chhuak ve thei reng a ni. Awle khatih zawng kha Phoebe chanchin vawiina kan zir theih te chu an ni a, Phoebe anga midangte tanpuitu nih theuh kan tum dawn nia.